episode masalam thirlet na han nei vele zuai la doctor zirlai te chuan internship exam an lo nei me kani kha doctor kawa zo na chu zulin lini chuan chang theilovin thamna la tu doctor jang chuan a thlawang lo ho sakin doctor fana ngai dan chu ni lo hle in zulin lini chu doctor ani tlak lo thu aron soi ani kha chumi nu chuan Mr. Ma chu ronding chuakin doctor fana chu Mizo Medical University azirlai pakhat ve mai ani thu sein judge alo ni ve ngot chan chu a hriat thiam lo thu a soi chu mai ba ka doctor ji chu vozuin journalist mail hriat anei thu le zirlai no pang ve mai judge an ni tir thu chu chanchin bua the dak tir atum thu chu lung oi lo ti hriat takin alo soi doctor ji chuan lo changin doctor fan chu ancient medical skills rawlu tu ani mai ba ka 9 needles of resurrection technique athiam thu soin exam na chuan guest judge ani thu alo soi zui bok doctor ji an chuak tura ti chuan lung oi lo hle in doctor ji chu buaina to ngei tur thu soin avo zui bok doctor fan po ron tong chuak ve ngalin exam hall athil thleng zong chu record vek ani thu soin an khosak dan chu media the dar ani vai chuan zulin linitan nadang mu ahar sat to tur zia soin alo vo zui ve bok zulin lini chu thin rim hle in doctor ji po chuan a fail thu shilin exam hall chu chu asan ngal vat tur chuan alo shil sin dot le lo langin doctor fan le inspector suang te chu paradise community endik tur chuan an kal inspector suang chuan a hlau deuh ti a hriat doctor fan chuan lau chung chuan lo kal lo bai tura lom anti chuan a hna ani thu soin apu in a lo thi pha trep to bok nen midang chuan tur ve lo tura adu thu soin misual ho chu man vat adu thu a hril bok chutia anin biak lai chuan an bul hnaya chuan evil spirit tam tak lo langin an tlan chezui ngal an lo u mek lai chuan doctor fan chu ding thutin silver needle hmang chuan engemaw za chu alo that thei a power manga chulai mun an en kual chuan inspector suang chu evil spirit ho chuan an lo man ti chu mu in chan chhuah tum chuan an omna lam chu apan ve ngal evil spirit tam tak chuan doctor fan chu dan lo tum ma se ol sam tak chuan a that phei mia mai formation manga lo man an tumpo chuan ol sam takati chele in silver needle mang chuan inspector suang lo man tu te chu avom hlum zui ti chuan inspector suang chu pomin a taksa chu evil aura chuan alo lu chil na sa to hle 9 needles of resurrection technique man na hun anei lo mai ba ka ancient immortal doctor rawlu tu ani awangin ataksa chuan evil aura alut ve theilo ti chu hria in inspector suangi taksa atang chuan evil aura chu afo chu sak ti chuan 9 needles technique chu mang le in chulai muna evil spirit lo om zong chu athat ngal vekani kan hria ta tan 9 needles technique a hian healing skills chi om lovin attack le skill po om telani chumi nu chuan evil blood papet ro thap mel zet churon kal le in doctor fan nen chuan a in bai zui le ngal reilo te nuwa doctor fan chuan 9 needles manga formation siamin evil spirit ho chu athat le theita zait dum lo tla chu charin athil chuina konga apui thei nge ya bai sei pa thawa chuan lo en tharangin andam kho chuak thei chu mak alo ti mai ba ka ala tha ngei tur thu chu asoi sin dot le lo langin doctor fan chuan zait dum chu aphor chuta tang chuan evil energy chu ron chuakin akalna lam chu a zui ve ngal manlai thil hlui zorna dora chuan zui lutin chulai hmuna chuan evil aura omti chu a hre thei dor ngak tu chu lo kalin pui theina anayem ti chu alo zot chuti lai chuan mi pakhat lo kalin a lemzia lei chu a ho nuwa lemzia danga alo in thak dei thu sein lung oi lo tak chungin thleng le chu a ron dil ma se doctor fan chuan lo mutlang vekin a leina aya to chuan alo leisak
le khazial na chu phor chuakin ati bun hnuwa a chhunga zung bun lo om chu ala dor ngak tu chuan alak chu lo hlau ru hle in thil ho mai ani thu chu alo hril ma se doctor fan chu bum mai chi ani lo chu atum lai tak chuan master zuan ji chu lo kalin 5 million ianin lei chu aron deal ma se doctor fan chuan alo phalbi khau lo master zuan ji hi evil aura the dar tu khani in zungbun kha tan thil poimo takani doctor fan achu anu chuan master zuan ji chuan misatlia mai ani lo ti hria in khalem zia chungchang thuruk aron the thei kha makti in alung oi lo kher mai doctor fan chuan azung bun nei thar chu en chiang in storage ring alo ni chuti lai chuan misual pathum lo langin doctor fan chu mi ho satak ani ti hria in na tur chuan lo ngai tu doctor fan akal mek lai chuan pakhat chuan anung lama tanga nama an bom ken chu bo chiat tira poisa tam tak choi ti ran tum ma se an ni nam thuk mai chi chu alo ni lo avanam rual chuan ama chu thal ngal topin ama mi chuan a bom ken chu alo thlau ngal doctor fan chuan akal na tur kong a en lo thule a thil ken zong a sut chiat vek thu soin misual boss chuan in soi fia tur chuan alo hril doctor fan chuan lemchan an thiam lo ati thu a soi mai ba ka an bom ken chu ade lo hrim thu chu nui zat ti hriat tak hian alo hril chu mai ba ka midang lo om ve te po chuan doctor fanan ade lo hrim thu le a thil ken lai chu amana thlau thu an lo soi chuan misual boss chu thin rim hle in chemte chu ron phorin aron vo zui ngal chu tiang ani ta ka chuan an ni po chu lavin an tlam che zui ngal misual boss chuan soi chun zomin a thil ti chiat churam ro hlu ani mai ba ka pakhat ringot po yan makta duai khatman ani thu soin poisa tam tak choi tur chuan alo hril ma se doctor fan chu alo duai bi khau lo police a khol ngal tur thu hrilin ram ro hlu an ti chiat awang chuan kumsom atanga kumsom ni thleng zel an tan thei thu a soi chuan an hlau thong le deuh nge rom ton ti hriat tak chuan mi mal thilani thu soin choi nga yan ti lo thu chu an ron hril ve le zai sin dot le lo langin pa thawa chu phone hmang chuan master zuan ji nen chuan an lo in bia doctor fan tha dan tu chu ruam han na fel fai tak asiam to thu chu soin an sum do na konga har sat na lo siam sak apiang chu tha zel atum thu soi bok doctor fan te chu ron lang chhun zomin misual rual ho chu an lo thal phung mai doctor fan chuan an taksa a chuan evil aura a om thu sein blood clot dam doin ei khan ati dam hlen thei lo thu a hril doctor fan chuan soi chhun zomin evil aura chu ati dam sak thei thu hrilin chumi aya pa thawa zong mutura pui ve tur chuan a som misual ho chuan pa thawa omna chuan hruain doctor fan apon reilo te hnuwa chuan pa thawa chu awazong mu pa thawa chuan gold tam tham tak manga lo tlonin thurual pui tur chuan a lo som ma se doctor fan chuan lo du lovin an in ma chon don ta pa thawa chuan evil blood papet chak mel tak panhi chu ko chuakin doctor fan chu an ron bei ngal reilo te hnuwa doctor fan chuan 9 needles manga formation siamina that zuile pa thawa chu tlan chie in master zuan ji chu tranpuina dilina khol ngal master zuan ji chuan a thil pek khamang ngal tur chuan a lo hril pa thawa chuan master zuan ji a thil pek chu thlekin ei a hre mel kher mai doctor fan chu ron lutin pa thawa chuan hlo mel taka lo bia in chung ko re thei taka tanga seilian ani thule sum hu na na dam doi zor chu thil sual ani lo thu a soi ti chuan du thlan tur dang nei to lawa in hria in master zuan zia thil pek chu a in a taksa chu evil energy a khat ngal vekin chakna tam tak chu aron nei ngal in sual tur chuan anin ma chon ngal atopa chuan pa thawa chuan doctor fana kutum chu dol zo lovin abok ta zuar mai chumi nu chuan doctor fan chuan pa thawa chu chak ati thule medical skills ringot nilo martial arts lampo practice na sat amamo thu chu asoi
ti chuan inspector suang chu khol ngalin blood clot damdawi an dah na hmun pui a hmuh chhuah thu chu soin police ron tir ngal vat tur chuan a hrilh doctor fan chuan pa thawa chu dawp zui ngalin a in puan dawn lai tak chuan master zuan zi chuan a lo ti hlum ngal mak mai sin dot le lo langin president ma chuan mang an hmel taka doctor fan chu lo kholin a tran puina amamo thu chu a lo hrilh president ma chuan soi chhun zomin mi poimo tak mai pakhat damlo serious tak a thu le tidam tur chuan an thiam na in a thlin lo thu chu a lo hrilh president ma chuan kara ron hruai ngalin doctor fan chuan tunge damlo ti chu a lo zot ngal president ma chuan tang family head ani thu soin tang family te chu mai ching city a chung ko hausa le thil ti thei ber te zinga mi an ni thu a hril president ma chuan sei chhun zom zelin tang family te chu an hausak mai pialama martial arts an practice vek thu soin an family head Mr. Tang po kumsom riat lai ni to ma se martial arts a practice wangin ala hrisel em mai baka ala chak that hle thu a hril ma se ni thum liam ta atang khan nasa taka lo dam lo thutin expert tam tak pon a chan an hriat lo thu le doctor fan a chau chu in nga na an nei to thu chu a lo hril sin dot le lo langin doctor fan a te chuan tang family chen na hmun chu thlengin dam lo fapa tang feng chuan president ma chu chibaya lo bu ngal Mr. Tanga chuan thisen luak chuak vak vakin ni kho hrelawa a zui char thu chu lo hrilin va en kol vat tu chuan a lo ngen ngal Mr. Tanga na an va thlen chuan doctor hai po khalo omin doctor fan a hmu chuan a phuzap mai doctor hai chuan an test result chu lo soin Mr. Tanga lung le thin chuan na a tho that lo thu soin arang lama zai nga langai thu chu a lo soi tang fengan Mr. Tanga en fia ve tura doctor fana ati chuan doctor hai chuan test result a chian vek to thu le hun khoral man an ni to lo thu chu a lo soi chu vele doctor fan chu ron tong chuakin dam lo chuan zayangai lo thu ron soi chuan doctor hai chuan lung oi lo ti hriat taka lo nialin khol thaber ber manga test an nei vek thu chu a lo hril doctor fan chuan lo chang le ngalin an en kol dan chu adik lo thu a soi chuan doctor hai chu thin rim ti hriat tak chuan a lo in hum ru doctor hai chuan hetiang ang nat na tam tak a lo mu to thu le a lo en kol nual to thu chu a lo hril ve bok chu mai baka a en kol vat ani chuan anat na chu a zia om pha tur thu a soi chu vele doctor fan chuan ngai sang lo ti hriat tak a lo changin zia om pha ringot mo kei chuan katidam the sin ti in mani in ring tok taka soin a thiam thil hmang chuan Mr. Tang chu en dik le ngal doctor fanan Mr. Tang chuan a taksa chung lama hliam te naw anei thu a soi chuan doctor hai chuan a lo nui zat na samai chu mai baka martial art thon thu vel I chiar na sel tuk ani lo mo ti in deu so ti hriat tak chuan a lo tong khum doctor fan chuan soi chhun zomin anat na lo in ran na ber chu a cultivate dan a dik tok lo thu soin chu chuan a taksa chunga energy te chu tang rual theilawa siamin an in do ton pha thin thu chu a hril chu mai baka Mr. Tang chuan hriat chian lo martial skill thar a practice ani a rin thu a soi chuan tang feng chuan a pa in a martial skill thar a practice thu chu a lo hril ve vat chu mai baka doctor fanan khoi po khoi mi alawa apa har sat na zong zong a hrenghal vek thei chu bon ati thu a lo hril bok doctor fan chuan martial art cultivate dan dik lo wanga dam lo na chu ancient medical skills mang chawa en kol thei ani thu a soi tang fengan apa en kol dan a cm ti azo chuan doctor fan chuan ati dam dan ol sam ber chu tuna cultivation level hi a breakthrough angai don ani aum zia chu tuna hian Mr. Tang cultivation level hi yellow stage ania hemi level chung hi a han cultivate thlenangai don ani ti chuan negative energy te chu alo in restore vek tur thu soin part 5 chu top zui le ta ni ka video hi kan pu nom ti zong ni chuan like comment le subscribe lam kha mi lo ngai poimo sak ve le ram don nia